Tukchhuak chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atana Lalpa lam i hawi ang u tih hi thupuiah kan hmang leh dawn ang a. Pathian thu ṭah hla bung thum chang sawmli hi lo chhiar leh hmasa ila. Kan kawngte chu fiahin en ngun ila, Lalpa lam i hawi ang u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Kuriano chuan ti hian a ti a, I harsatna lam i en thin chuan harsatna tam zawk i neih belh zel ang a, Lalpa lam i hawi erawh chuan a sut kianna a pe ang che a ti a ni. A dikin a pawimawh em em a, Pathian rinngamna hi kan tlachham a. Engamaw palh mai anga tih vel zeldin thil ngaihtuahna hianin kan rilru a zamna min pe a, chu chuan Pathian leh a thu a innghat ngam lovin hlauhthawnna in min tibuai fo thin. Kan harsatna lam kan en a, chu ngawt chu kan ngaihtuah ngut ngut hian kan ipik tulh tulh a, kan buai tulh tulh zawk thin a ni. Tin Lal Isua hian ti hianin min zirtir a, Fimkhur ula, awhna reng reng lakah chuan inveng rawh u, sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo ve, tiin Chanchin Tha Luka ziak bung 12 chang 15 ah min hrilh bawk a ni. Israel fate chak lohna chu an ke in Lalpa biak buk lam hawi thin mah sela an thinlung erawh chuan khawvel thil sum leh pai ngawt a thlir thin a, chulamah chuan an ngaihtuahna an pe ngut ngut a. Pathian nung be reng chungin milem Pathian hmah te an lo va thing thi leh lawp lawp thin a ni. Sakhuana hi serh leh sang hi a ni mai lova, sakhuana chu a biak Pathian hnena inpekna hi a ni tih vawiinah hian hre thar leh ila. Eng pawh kan dinhmun ni se Lalpa lam i hawi tlat ang u. Hun hi a ngaiin a inher kual reng a, mihringte zawk hi kan danglam fo thin a, kan ngai reng lo a ni. Hlimthla a ral thin ang leh chhumte an ral thin angin kan ral thin a, kan awm reng lo. Chutiang mihring chu nungchate ang bawka damrei zawng nei mihring kan nih avangin lei dam chhung thilah chauh ngaihtuahna seng thei kan ni lo va, hring nun piah lam kan ngaihtuah thlen a ngai thin a ni. A rei dawn zawk avangin. Ṭahlah bung thum chang 40 ah kan kawngte chu fiahin en ngun ila Lalpa lam i hawi ang u tih kan hmu a, kan chhiar tak ang khan hei hi a pawimawh teh asin. Kan kawng zawh lai hi a dik leh dik loh ngaihtuah miah lo hian a dik lo kawng kan zawh ngar ngar thei a ni. Chuvang chuan kan kawng zawh lai hi a dik nge dik lo tih mahni inhre turin kan in en a ngai a. Mi dang ni lovin mahni ngei kan infiah a ngai a ni. Mahni in ente ngei hian an chak lohna an inhmu chhuak thin a, chutiang mite ngei chu an insiam tha thin a ni. Lalpa lam hawi apiang ten Lalpa an hmu thin. Mahni in en duh miah lote chuan hma an sawn thei lo va, a ngai rengin an awm thin. Chuvangin Lalpa lam hawina chang hria nih hi Eng emaw kawng tala malsawmna leh vanneihna kawng a ni a, a lam kan hawi chuan amah pawh kan hmu ang. Tunlai khawvelah hian mi tam takin sakhua leh kohhran hi institution pakhat ang lekin an hmu a, thinlung leh thlarauva Pathian nung pawhna thleng phak lo sakhaw mi an pung zel hian a lang a. Chuvangin Lalpa hi thlarauva pawh tak tak a. A chenchilhna feel tur leh a thatna leh a duhawmna te hmu thar fo turin kan nun hian Lalpa lam hawi fo rawh se. Kan mitin a hawi a tawk lo va, kan thinlung hian Lalpa lam a hawi a ngai a ni. Chu chiah chu he khawvelah ringtute kan danglamna tilangtu tur a ni ang. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa. Lalpa lam i hawi ang u tih ṭahlah bung thum chang 40 thu hmangin i thu kan lo puang chhuak leh ta a. Lalpa, kan kawng te chu fiah a, nangma lam hawi tur kan nih lai hian kan mitin nangma lam a hawi ṭhin a, kan thinlung erawh chuan khawvel lam a hawi fo ṭhin. Lum si lo vawt si lovin nangmah ringtute khawvelah kan awm a. Lalpa, vawiinah hian khawngaih takin I mite hi nangin min khawih thar leh rawh. He ram hi Lalpa nangin min khawih thar leh la. I kohhran ho te nangin min khawih thar leh ang che. A nih loh chuan Lalpa kan nung zo lo nangmah lo chuan sual hi a pung zel a, kan harsatna te hi a inbelh chhah zel a, i lei kohhran te kan ngui zo dawn. Lalpa a hri ringawt pawh hian min tih buai tawh lai hian sualna leh harsatna dang dang chanchin tha lo hrang hrang ten a rawn belh chhah a. I khawvelah hian Lalpa i mite hi kan rum tak meuh meuh a ni. Chuvang chuan khawngaih takin Lalpa kan mit nangin ti var la, i lam kan lo hawi hian nangmah kan hmuh theih turin i mite hmaah, i mite nunah, i mite thinlungah hian Lalpa nungin rawn inlar la, rawn inpuang chhuak ang che. Chu chu kan nun nghehna tur leh a tlawhna tur pawh a ni ang tih kan ring tlat a. Nangmah avangin hengte hi kan rawn beisei a ni. I khawngaihna Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.